motor khal thiam kan ni chuanin traffic rules and regulations si isha ila izom sham chin bokang u chan chu mi a hun lo mi tlan pel tra te hianin accident te atlen thea thi na hial te po thlen thei bok thin ani tin kong koya te phei chuan mi hi tlan pel hitum lo shim a danin lo shim bok te sha tur ania mi kan tlan pel don reng signal te kan pechin tur ania kan tlan pel thea tlan pel remia hi me ti an sha chuan mi signal mi ron pelet mea tikang kan tlan pel me thin tur ania in khoi muna po kalila mi mal ina te bikin no parking private garage ten lo ti thina hetianga an private garage ko tanga te hianin motor te hi hun tra tum lo shina o tin khoi emo kan lo leng emo kan lo kala ani pon kan len na te khan motor da na te an lo nei kher lo theya an ina atanga kal fe po angai me the chuwang chuanin kong sir rem changa si kong zau lai deuh sia motor tlan ti poi si lo khanin motor khada thinela kal deuh ngai pon kal deuh me tur kal she deuh lo tur a chan chu kan len na te azirin le avenga zir te khan alo chep the thin ani tin sign kan shat sign sang te po kan hrifa kang hang te po kha zom thaila chuan mi mal tin kan him do na kan tan vek ani